me ni riat kum sang ni le som pali khan Bhopal Sundarvan huna chuan in nei na ruai ro pui tak thenia Bhopal chu India rama state pakhat Madhya Pradesh kho pui berane anin nei na mun Sundarvan po chu chung lai bor vela mun lar tak mai ania mi hausa te na in nei na na an man thin chu ne hemizan po hian in nei na ruai bo ro pui tak mai chu thre ania ani pani hi doctor hanni veve Monu zok chu Dr. Jaisi Ramdev ni in mo nei tu lai trong taka mo pa zok chu Dr. Rohit tane zan lam dariat bor vela chuan in nei na po chu ropui taka kalpui ania chu muna chuan limle lom takin mitin mai chu han oma an lama hanui bok eile in turan hiang na re mema no pang tele nu le pa pitar le putar tam tak chu chulaya chunron kal khomin an chungte anin ne wangin lim takin nan oma naupang te po kholaya chuan an teya anin fiam vel mikhul te po chuan eile in tur a oma wang chuan chunglaya chuan thilan eya ai kham to te po music ramin an lam su hong mai in ne na chu tlong taka kalpui ani chhozela chumi huna chuan in ne na chu atop mai don lo chumi zan khu deuh tho chuan an lam dona Indian namdana chuan in nei na chu hun lim om berle hun poimo ber mai ani mizo tena mi thi na kan ngai poimo ang deuh hian vai ho chuan in nei na chu an ngai thu pui ema ti chuan zandar som pakhat bor vela chuan chu in nei na program ro pui tak mai chu han tran le ta dar som pakhatha chuan Dr. Jaisi Namdev le Dr. Rohit te chuan an pangpar thri chu anin thleng don ani ain thleng kan ti tak main pangpar thi ain ordir ve ti nani berang chu tuna chuan nu pa han ni to dona chu hun limom tak ron mang tur chuan ruai the zo to te lim taka kholai lam te po chu aron pungkhom ta truka stage lama chuan an mit aron futa fur mai mo nei tu pa po an lim mel leya pangpar thi anin pek tur chu an vuan ve program hoi ho tu ten ortir tur chuan an ron ti trap to a chu hun chun pani chuan an ngak mek ani local khom te po chu an phur hleya music ari ruai chutia lim le lom taka hun poimo tak mai an lo nga a an lo ngoi thuap lai chuan thilmak tak mai ron thleng ta an mani ang rual vel mi pakhat chu stage a chuan ron lon kaya enge ron ti don ti po midangina an shiat fel main ani chuan silai chu lecture kin mo chu kap ta ne Dr. Jaisri Namdev chu silai mu chu na fu ngala mo ka zo vele chuan chupa chuan mo pa kan ti mai mo nei tu Rohit chu atin le ngal mase Dr. Rohit chu aka main Dr. Rohit chu halo in siam rem mana chupa chu halo beile ta ne malam pan chu na ron zuang zoka chupa chu abana chun ron chel sakin chupa chuan Rohit chu kap man talo apistol chu sak tumin athei top chu chua chutia mo nei tu le silai keng anin boi lai chuan midang te po chuan an ni churon panin mo nei tu pa chu aron pui thuaya stage chuan mitam tak an ron tlan lona chupa tan po chuan chet ngai naum talo mo nei tu pa lai nai te chuan chupa chu an soi sata rep mai ne chuti line mo chung te chuan mo chu han lo bui pui ve boka ani chu ni kho relowin chuta chuan atlu reng to silai mu chuan poya khoi thei tat maya mo chuan ni khuwa hrelowa anu natan po a hlau thon om to ne amma lokha chun chung lai chuan limna le lom nain thazar kan ti to kha thazar han ti hian thil negative lam soinan hian atam taka chuan kan phang thrina anina dik taka chuan limna le lom nain chulai mun chu akhatani kan ti zo kan yang chu amairo chu hun reilo te chungin chu borok chu ain thlak dang lam ta amma limna le lom na khat chulai mun chu lungai na le tra na in akhat so le ta mi thren khat chu lau thong takin an rak chin chima thren khat chu an lau lu ta wang te an lungai lu ta wang te in an mit tu lo tla ve bok in nei lom na chu buina chang zo ta jai shri chu han va boi pui tu thuai ya ma se ani chuan ani chu halo chon pe to mi lo mai silai mu chuan a ngonga fu wangin ani tan chuan dam chu ngai na haum talova a ngo tang chuan thi senaron picture put puta
ti chuan leya chuan ni khurhelawin atlua adang bui to mai stage a chuan mi pui chu han rak nuai noya han ma ang tlang hle engwanga chu pa chuan mo nei tu chu ron kap ringot mai nge mo hani le tunge mo chu pa chu hani chia le chu thil thleng chuan stage om te le molom na om te chu ha throng tak zeta ani chuan arang theyang berin police po an ko police te po chuan ani chu zo na han zot nuala he thil thleng hian chulai bor vel chu alu khat ne le chu pa chuan engwanga mo nei tu chu ron ka tum ringot mai nge mo hani le tunge mo hani chia kan thlirin kan ngai thla ho do nia engpo ni sela like le comment kha min lo ti sakvela video hype hi atamlo thin riu maya khongai taka en tu tam jok ka nei theina turin hype kha min lo ti sakve turin ka ngen cheni comment na khan han scroll phela hype ti chu lo lang mayang tin chu baga ka channel tang hian Flipkart le Myntra thila cha theya khang ti kha min lo dor ve turin ka ngen choni visit shop ti channel description a hanom kha kan soita gang khan he thil thena mun ni Bhopal ni in Madhya Pradesh ko pui berania chu khopuya chuan gandiam nam safe chu oma ani hi Madhya Pradesh Electricity Department a thokani a pension nuwa chuan kurana chuan anupui Lakshmi le anupui fanau tenen an chenga ani hian fanu pakhat chau Jai Shri Ramdev chu han nei ani kumsak ni le Pathum Khan Jai Shri chuan PMT test chu azowa ti chuan Gandhi Medical College Bhopal chuan MBBS zira tumta MBBS zir thei chu lekha thiam thei tak ani ti chu hriat maya anun po awong uluk viau nge yang MBBS azo nuwa chuan postgraduate chu Jabalpur Medical College a chuan azo leya chumi nuwa chuan na te han nei taboka azir pui Dr. Rohit nen chuan in nei an tumta ne ani pani chu hospital pakhata thokdunin Jai Shri chu pediatric department a thokania Rohit ero chu surgery department a thokani thung Jai Shri le Rohit ate in nei na hi arrange marriage kan tiang chi nu le patena an soirem na tranga in nei na lo chuk ang chi khania anin kara in ngai zona hengamo hom lem lo anu le pate thuoin anin nei ve top mai ne kumli liam ta khan Dr. Jai Shri Namdev chuan postgraduate chu hazowa chumi nuwa chuan Hamidia Hospital Bhopal chuan pediatrician angin na thok ta ne Jai Shri ron tho ve mai hian doctor pakhat aming topa Namdev om chu pakhat chau a oma chupa ming chu Dr. Rohit hi ni ansar nei mai nana wang chuan anin hrengal chat maya ani pani chu kop lo pui nei lo ve an nia damdoin pakhata thokdu nani boxi Dr. Jai Shri Pain chu thu a hriat ta kha chuan anlai chin nai ani nge ring Dr. Rohit chu hazir chiang ta a fanu tho na Hamidia Hospital a an ming top ang lo nei ve Dr. Lanau pang tak mai chu bel chiana chak tlap mai ne a mel hriat te chu Dr. Rohit a chung chang chu azot chota a chung chang te a han hriat chin ta kha chuan Rohit anu le pa chu biak po adu ta ti chuan chung ko pani te chu hanin berem chota chu tianga thataka anin biak chota ga chuan an fa te chu in nei ti ran du ta ne ti chuan an nu le pa te na han soi puina wangin Dr. Jai Shri le Rohit te chuan in kung kai na han siam chota chu tianga ko pui thatak nei turanga anin hriat ta ga chuan an nu le pa te ve po chu an liminan lom viau mai in nei na po tluang taka kal pui thei ani nge an be sia palayan han kalpoin ol samte in nei na chu han duang chu nga zung mai ne Dr. Jai Shri Pa hian unau nu aneya unau nu ming chu anguri ba ane ani chu gadakot khuwa Sagar district a omania kumkhat le achan ve ma khan angri bai chuan pasal la sun tlat mai a pasal chu cancer wanga bora la ni nge ya chu tianga unau nu ina pasal la sun ta ka chuan a unau nu chu a chom do tu ni in Jai Shri Ram Pa gansam chuan a hria a unau nu chu thei topin ani chuan a chom dol ta rengani mi pa ani ange in a farmu tan chuan a thei to pa chuwa heti hun lai hian angri bai chuan fa pa pani alone a fa te chu Anurag Andev le Ambar Namdev te hania pa berathi lai hian ambar chu zir lai lani chutia pasala sun ta ga chuna tan chuan fa pani en kol chu a har don le ni na langa
Sing nun chu harsa ti view ma sela afa te pahnih tan chun adamangai ti point ria chuti afa te atheyang anga en kolve meklai chuan ani po chuan cancer nat na haron veile tatlat maya tuna chuan a hring nun chu halo hre om zo ta ama cho point afa te chu en kol thei ni nain ria ma se cancer nat nain aron tlak buk le tak zel si awang chuan afa te pahnih po chu en kol zo doni nain hretalo ani gan sampo chuan a farnu hrisel na chu a thalo tak zetani ti chu a hreta a farnu le farnu fa te chu amo phurna tur ni a hriin ani chuan a farnu chu chok nge adu ta a thei tokin a farnu chu a puai puya a chang chun poisa te ha pe a tong thamun fo train amak pa khan ala dam lai khan gan saman hena chuan a fa pa upa jok chu na thatak zon pui turin alo ngem to a ti chuan gan sam chuan a fa pa upa jok anuraga chu bopala lo kala abula cheng turin a som ta ne bopala chuan bank plak tur lak na exam oma chuta chuan exam ron pe ve turin gan sam chuan anuraga chu soma engma har sat na om lo tur tu te aina a chen thei tur tu te a sril veka tin chu mai lani lo chewa a coaching fee tur te po chu atum sak vek tur tu gan sam hian anuraga hena chuan a hrilani heti hun lai hi kumsak ni le panga khania heti hun lai hi chuan jai shri chuan MBBS second year chu halo zir ve mek azir lai bak jai shri hian a ril ru a pengai lowa azir lai chu uluk le ngun thluk takin nazira thildang reng reng ngai tu theilo chuti lai vek chuan anurak chu bopala chu na ron zina ani chuan exam be turin in pu cha na hatrana sabadani coaching institute chuan coaching chu hakal chove ta apu gan samale apite apu fanu jai shri te po chuan ani chu duat takin nan lo en kola an chung kodin mun an hriat awangin anuraka chu an ni chuan an duat hle mai an theyang to ka thrai nan lo en kolani an khongai em a achua chuan an thei topin an ngil nei chuti an ne na a om lai chuan anuraka chu adam lo tawak maya chuti adam lo ta ka chuan apu te chuan ani chu Hamidia hospital a chuan an admit ta kan soita kangin apa sun to anula chu cancer ane boxi chuti angani wang chuan apu te le akazin jai sri te ngai po chuan duat takin an enkola an mangai tak zet chu mai baka a omna sen so zong zong te po chu han tum saka dam do in bil engkim mai chu anuraka tan chuan lungai na tur om lowin an siam theni ti chuan an ni chuan an theyang tokin an enkola chutianga duat taka an enkola wang chuan anuraka chuan jai shri chu a mangai chhota vio mai jai shri chu angai zong tatlat maya ma se jai shri chuan ani chu unau pa ang bak in nain lo tin chu mai baka a unau pa chuan angai zong ti reng reng chu halo shelova anurak chuan jai shri chu a mangai hle chungin engma a hring ngam chung lowa a churila a pailiam satli ve mai coaching te thratakina kala exam a be tak nuwa chuan anurak chu probationary officer turin lakanita HDFC bank a chuan na a mutatlau mai Cigar City a chuan ani chu posania chulaya chuan in nalu nge nge anurak chu Cigar chuan in son tama sela bopal lam chu angai ma jai shri chu a thei hil thei chuang lo a om lat po le jai shri chu angai zual deuh deuh ani ber mai zokin na langa jai shri jun chuan a phuar bet lat mai a chang chuan jai shri ringot chu ngai tu thina a han ngai tu chian chang pe chuan jai shri po chuan ani chu adu ve ta ni te hian a hre train chutiang te ni wang chuan anurak chuan a huai sen chuin jai shri chu adu thu hril ta jai shri chuan makalo tingang mai atan chuan anurak chu a cousin ani mai maya a chunga chuan engril ruma a puhran lo a unau pa hna chuan unau an ni thu te chu ha hrila in ngai zong thei an ni lo zia te ha hril bok ma se anurak chuan a hnial na chu a pom thei tlat lo jai shri chu adu awangin ani chuan jai shri chu a kutat lut tura angaya ma se jai shri chuan rilru dangalo pudai boxi hunrem chang ane piangin jai shri chu a bem tatlut lut maya chutiang ani taka chuan jai shri chuan thileng kim mai chu anule pa hna chuan a hril ta vek mai ne chu thu chuan Lakshmi le gansam te chu a thong hle maya an fapa ang chia an en anurakan chutianga jai shri angai zong tamai chu an hret hiam lo ani
an fanu chu ngoi reng alo om turin an tia an ni chuan ruam man dang an siam don tian soi boka anuraka chu an lakatang chuan kalbo tir dai mai chu han du to angori bai chu an ni chuan va bia kan dua anuraka nu chu angori bai chu ni kan ti to kha angori bai ne na chuan anin lai china chung chang chu hriat tir vek mai hindu ni a unau pa chu a chunga ngil nei e ma chuwang chuan angori bai chuan anuraka chu alo biak tur thu a hrila alo hau shepang ating heng he chutianga farnu tengai zon thlat mai chu angori bai chuan angai thiam lo hlaya afa pa po chu alo zil tangei bok chutianga anu le zelina ron hautaka chuan anurak chu thin rim ta ma anu chuan hrilfia tum yel nain anuraka chuan a hre thiam thei chung lo amero chu anu a zawang chuan a thin rim na chu atilang du chung lo wa a thei top chuan anurak chuan jai sri chu thei ngil alo tum ve to thina amero chu a thei ngil thei tlat lo jai sri chu a vei bur mai ani si anu le alai chin dang te chuan jai sri chu thei ngil tiurin han ti ve thin ma sela anurak chuan jai sri chu a thei ngil thei der si lo ane riruha takina oma zai lengzem la te chu angai thlau war hle maya a chungri la ana di zun ngain artui chu mu po ak se ke theilo ani bermaye thang zora aina zora tuisik ai point anem zota ti jogum sang ni le som pali february ni thum chu lo ni ta chumini chuan dr jaisri le rohit te chu anin hual ta ne gansam chuan he thu hi anurak chu ashil du mi alova ma se an nu ni na february ni nga na chuan dr rohit chuan anin hual na thalak te chu facebook a post ta hlau mai chu thalak a han mu chi chuan anurak a thin rim chu puak ke ta ap me chem mangai em dr jaisri namdev chu nupuya anei theidon lo ti a hria arirunat sa na kalain dr rohit chuan anin hual thu chu facebook a chuan aron post le kher box si a hliama chuan chian phul ni per hian a hria anurak chuan chu thil chu atuar thei ngang lo chu thu a hria rol chuan anurak chuan gansam le dr jaisri namdev te chu ava beta jaisri chu nupuya nei adu ani mai lova nupuya nei lawani phei chuan an chung ko ta na poyang tin avau hialani gansam po chuan chu thu a hria chuan aruk tak chuan hreom mati viawa police te hena han kalpui ngot sela an chung ko tan za na me mol phona tur ani mai don in na resi anurak chu atupa ania a unau nu fapa a farnu fapa te hi mizo te chuan tupa hanti mai trin a farnu fapa laka fire han the luem chu hangam lo chu mai baka jaisri ta chua pasal la nei trap to boxia jaisri te in nei na chu he thil hian abo boya lau bokane chuti lai chuan dr jaisri ve thung chuan engma tilovin chu thil chu alo ngak topa pasal nei tur chuan ain but sai mop mai dr rohit ne na chuan thil thlen dan eng kim chu a hril veka in nei program an but sai lai po chuan gansam chu anuam lo viawa anuraka chuan buina haron siam mai lau thong vene fapang maya alo en kol alo choi seilen chuan ani chu a beidon ta chu ni mai sia aril rupo a ha hle mai amero chu an thil lo ru man to chu thul le ngot chi ani box silo a topa chuan anin nei na hun tur chu halo thleng ta a dr jaisri le dr rohit te chuan in nei turin ru man na an siam chota a program en kim chu akal dan pangain akal chota mup mai me niriat kumsa ni le som pali ania anin nei ni chu halo thleng ta ni zandaria ta chun an pani chun stesa chun an thuduna an chung ko member tele an lai chin nang te chuan an ni chu an hual vel trupa anin nei hun chu lim taka man an tuma lom taka hon theu chuan tumani chulai mun nuam tak ma chuan music ari dupa naupangte an limin an tre chel chula tarle upa te po an then rule te nen in komin an lim vio mai eile in lampang chu an chop na saboka then khatan chuan hnel luya e tur po om ve bokang zanria ten ei khawa chuan mikol te chu stage lama chuan aron kalta jaisri le rohit te chu lompui turin aron kalta mupa thla ten lak puivel zandar som pakhat borvela chuan mo nei tu chu stage a chuan an la thruwa chuti lai chuan anurak po chu lai muna chuan aron lut ve ta ne
gan sampo chuan ani chu halo murenga anin nei na chu aron ti buayang ti aring phak lowa lo dan reng atum lo midang te chuan thil thleng chu hreve hek lo le ani chu an lai chin pa ngai in nei naron kalve mai turan ngaya annuwa midiaten an tarlan le dana po an chung ko member dang te chuan anin karbo roki an hriat puilo ni in an tar lang ani achan ni lang po anurak chu lo dangin lo ti buai vel ta chuni sela chu an in nei bo rok chu a buai vek don sia an fanu chu a ming chedon chu wang chuan an ni hian anurak chu an lo ti buai du lo a chulai chuan lo ve mai se buina asiam lo chuan lim takin lom takin chulai mun chu an chu san thei mai don ni nan ngaya anuraka chuan buina aron siam chu an be sei lo ani ron lut lo turin ti sela geta lo dang sela buina chu a chuak don thowa chu wang chuan jai street nu le pa te chuan anuraka chu an ti bui ngam lo ta lo a an chung ko zana aron thlenang ti an hlau wanga hetianga tingam lo hian ni nge achan po atlang pui thuin hetiang thila hian meichia te chu dem lo zo kan ni zela chu thil chu mi puite chuan han hrevai sela chuan jai street chu an ngai kholo mai dona jai street chuan ngai zong nei reng chungin pasal nei tum tin an tlang thang mai dona ni chu mai ba ka chu tiang thil chu anuraka hian ati du em po an lo be sei lova an rin phak bakin anuraka hi aron chetatlat mai si mi pa ngai ang main in nei na chuan aron kalvea mi pa ngai angin an thut na vela chuan a thu ve mai khatia jai shri na rohit angonga pangpar thi a han pa tak na pa khan rohit chu athik ta em maya aril ru a buai zota athin rim na churon puak ke ta ne midang te po stage anon kalve thowangin anurak churon lon chowea ani pani chu thalak pui tum ni om tak chuan ron panin chuta anin rin man main silai chu aphor chuk ta mo chu kap ta ne jai shri chu angonga ka pa leya ani chu atlu top mai thisen po aron po chu ngal hok hoka relo te jai shri chuan ni khu a khelo zui chuti line rohit chuan thil thlen dan churon hrethiama anurak chuan rohit chu ka tum line rohit chu halloween veng man ta ne mitam tak chuan silai apu masak kha chuan thil om dan an hrethiam lo viwa mase rohit le anurakate anhanin be buai tak nuwa chuan thil thlen dan chu hrethiamin anum nalam churon panin anuraka chu anron bo buai ta asilai chu an chu sak thei ta rama silai an chu sak nuwa chuan anurak chu an soi sakrep mai chu live vela mi te chuan anurak chu an soi sana saboka a thi ni nge in an ria chur lai chuan a let ta hol mai ni harelo te ha police te po anron thlenga police officer tia manis misra chuan aron ho an han check chian nuwa chuan anurak chu alola tho ani ti hrein damdoin laman hruai zuya hetui hun lai hian moron kap ngot tu chu mo ka zin chu ni ti midang chuan an reng lo chumi zana chuan thil thlen dan chu an la hret thiam lova amero chu atu zinga chuan mitin mai chuan jai shri le anurak atein lai chin na chun hret chhota ne anurak chuan a unau nu akazin nge chu alo ngai zong tlat mai ani ti an hriat ta kha chun makan ti ema angai zong satli mai loin pasal anei tur chu angai ngam lowa a unau nu a farnu akazin nge mai chu akap rum ta ti an hriat pe chun makan ti le zual khamizan zingla mani ma zokang chu dar ni vela khan jai shri thi thu chu an puang chianga Dr. Rohit le achung te po chu an kholama chuan an let ngal wang mai ma se lim takin an let lo chiang kher maya an mo tur chu tuna chuan dam doin lama thi chongin an let reng si lim taka hun mang tura anin ngai line lungai na chuan in nei na mun chu abo boi zota police te chuan investigation chu an han kalpuita anurak chu an han chui chianga ani chu sagara trangin baikin aron tlan tian ria helai munaron kalmai hian mi pakhat kuldi panhena tang chuan silai siam chop chu haron leya heya silai siam chop hi singkhat le sangsari manin police te chuan an soine helai munai hian tual that tur hrim aron kalani ti chu police te ngai dan chu nia rom man naeng kimpo aron siama ral thuampo atul huna mang turin aron ken sa diam mai boxi ti chuan anurak chuan achet hun tur chu lo ngarin chulai chun rom man na fel taka siama
miom dan tur te po chu a hre chiang hle ni na langa a chet hun tur te po ro man na halo siam uluk viawa aduang takin a hun taka chetane anuraka hliam tur chu Hamidia Hospital a chuan an da du lova damdoin dang an da dai a chan po Hamidia Hospital ami te chuan ani chu an khoi mayang tin hlawani ko ta hruani nuwa anuraka chu zela thonania judicial custody a ni som pali zen mai chu hun man tirani hethil hi antina chan chu ama himna tur jok ani police tenan be sewangani postmortem ten ti zo nuwa chuan Dr. Zai Sri chu vuiturin anin lama chuan lagania achung te tam tak chu ron kalin chulaya chuan Dr. Zai Sri chu lungai takin an vuiliam don ta amaloka lim taka in nei program mangte khan tuna chuan lungai na haptan mang chu anile thamai sia boruak in thlak thleng danglam chaklutuk chu anni chuan an hrethiam lo tak zet anuraka chu tual that tu ani ti finfian na nen thlapa man nania ti chuan dam chunga lung in tang tu rati ani tabok chumai baka chen sanga choi tu rati ania ti chuan jun ni som pakata chuan ani chu ni som panga tan chol pe kania anin lama chuan aron hong amero chu hetia tani atang aron chu nuai hian thil duom lo taka thlenga anuraka chu an ina thin an va mu vele tamaya anurak chuan dam zel chu a thalhel to lo ani mai theye he thilai hian thilmak tak mai pakhata oma khatia Jai Sri athi nu jinglam dar ni borvela khan rohit le achung ko te chu anin lampan an honga chutian hota chu an re wang mai Jai Sri vuina po chuan rohit emo an chung te tuma chun ron kallo an nu me ni soma chuan rohit chuan alung ngai je chu Facebook lama posa amar chu chuti khoparil runa si chu engwanga Jai Sri vuina chun ron kallo nge niang le khatia investigation anti laipo khan an chung te ve chu bia kan nia amero chu rohit a chung te hian police te chu an lo thurwal pui thadu mi lo maya Jai Sri chungchang chu engwak ma an soidu lo ani India Society hi chu adanglam khopa khatianga anmo nu turina ngai zong dang nei ni om taka alan ta ka wang khan ani hian za thlaka an ngai ni in langa Jai Sri te chung hi va biak po andu talo ni in langa ni police te po chuan biak po an tum viau na in rohit te chung hi an be pop le theilova ani chuan he tual thi na chungcha hian in kung kai na in zom na engma an nei lo thu an soi mi mai an monu ni mai tur Jai Sri thina po chuan an kallowa a vuina tak ngel po an kallo an re hlen ngal mak mai ani ber mai anin chung koin lai china chu chulai chun anti top ngal maya Dr. Jai Sri te chung kul ne na tang chuan anni chu anin la sang ngal mak maya engma anni hi anti ipui le du to ngai lo chumi nu reivak lawa chun rohit chuan Facebook a thu post zong chu a delete le ta vek boka Dr. Jai Sri ne na anin kung kai na tarlan na om chi zong chu Facebook a train a pai vek mai me ni riata in ne na kha kal puyania me ni riata Jai Sri chu ha borala me ni som nu loka chuan rohit chuan a Facebook account a train Jai Sri chu amang tra ngal wang ani ber maya a Facebook account a trang mai ni lovin a thin lu a train Jai Sri chu amang tra len ta ni nalang an chung ko po hian Jai Sri te chu engma anwati pui talova until ti dan hi amak dang dayang reng khop mai nichina khan anuraka chu parola chu line an ina ruang charani thu kan soini kha amero chu report then khata chuan he thu hi muktu rom lova amero chu report sang in anglo trina tin a poisa choizat po hi chen sing khat sanga ti a omboka tin chu mai baka anuraka hian khati laya Dr. Jai Sri atha nuwa khan amale ma in ka hluma tum ni omina soya Dr. Rohita po chu ka hluma tum nge ti a soiboka amer chu ti mani in ti hlum tuma ha be lai chuan midang te chuan ani chu han dom bet ta sia a in ka hlum the talo ni in na soiboka ni engpo ni sila anuraka te ang misual lutuk hi khovela dam reng tlak ni in 3am mai chen an du lo ani chuan a ai tra zon ve mai turania anep zel zul ngot mai ole kuntrumatan chuan khati zong kha ne le pot mai te se atop tle lo ngai thla zo wa in kalo ma lo damula lo hriselula pathianin damna le hrisel ta temin pe ni chuan video dang nen in hule thoi kan tum do nia